chỉ bay ule WhatsApp chuan thil thar aron ti chuaka chu WhatsApp Plus ania WhatsApp panga ya thil omlo le ti theilo tam tak kha WhatsApp Plus atang hi chuan ati thei don ani WhatsApp Plus hi premium subscription ania maro chu thakhat chung a thloni na man theya chu premium subscription thakhat chung a thlona man dan le WhatsApp Plus in ati thei thil chi rang te chu i han en chin te ang WhatsApp akhan kan an lutanga chuan settings a kan lutanga ita hi subscription ti khalo om ta hen kan zulun ton ni chuan hei WhatsApp Plus kha lo lang ta kan WhatsApp kha kan upgrade don ani thakhat chung kha thlonin man theya thakhat chung a thlona kan man ba ka khan cheng som sari pakwa join kan subscribe zui theya mar chu kan du le lo chuan kan du hun huna ati top le the ni WhatsApp Plus ati thei te chu hei sticker pack rang kha anon thun bela custom app icon e WhatsApp app icon hemi a hring baka hianin app icon chi rang chi som pali tlan tur oma chumi baka chuan theme kha WhatsApp theme ngai reng kha rong chi rang chi som pariatin chi som pariat tlan tur oma chung zinga tang chuan du kha thlan thei don boka baka ringtone rante ringtone chi rang thlan tur om boka chat list dekha update theya upgrade theya chat kha kan pin bel treu the ni apanga ya chuan chat hi pathum pin theya WhatsApp Plus a chuan som ni pin thei don ani chuan ta hian start your free month hi kan zu click anga ta hian payment method kha azu thlan theya ta hian kan zulu tanga chi rang atlan theya GPay hi kan thlenganga subscribe hi kan metanga free trial atang khan cheng hi nga ya cheng hi kan pay don ni set auto pay ti hi kan metanga hi kan cancel le ngal mai don ni chuan kan UPI pin kan chuanga kan pay anga kan subscribe ta WhatsApp Plus kha thakhat chung kha free trial kha kan mang thei don ta WhatsApp Plus in ati thei thil chi rang kha kan lo mang zui thei don kan lo ti zui thei ngal don ni notification kan dong ta boka WhatsApp Plus is now activate on your profile ti khalo lang ta heta hian kan billing detail kha the payment method te kha in theya du chuan cancel subscription ni kan metanga chuan kan du hun khan kan cancel le theya he reason hi du hi thlan mai tur ni du ber kan thlanga kan thlan fela complete cancellation ni kan metanga chuan premium subscription kha kan cancel le mai don ni tikhan WhatsApp Plus chu kan lo mang thei ta subscription te hen kan lutanga chuanin ei free trial kha kan mang chinanga ati thei chi rang kha kan ti chinanga chuan custom app icon hi kan thlang chin don hei WhatsApp app icon pangai chu hei ti hi hring hi ni ta hi kan thlak chinanga chuan update your WhatsApp app icon ti hi kan zum metanga hei rong chi rang tiang hi thlan tur lo oma tuna ai kan man mek chu hei ai tika hi kan mang ta rong chi dang deuh hi adum hi lo thlang chin tai la
chuan tikhan adum kha kan lo hmang ta hei aron dum ta ni kan WhatsApp icon kha kami ba khan ei theme hi thlak le thei boka ta hian le maya theme kha hei tuna chuan hei kan man lai khan ta a sen te hian a thlak sin taila theme kha aron sen ta kan an be ka tikhuan nang zong zong po khu sen ta veka chuan ringtone kha WhatsApp ringtone kha hei chi hrang kha tlan tur om ta tikhan WhatsApp Plus atang khan sticker te custom app icon te theme te thlak theya ringtone te chat list upgrade theya pin kha extra pin kha aron bel te poka tiang thil chi hrang kha WhatsApp Plus atang chuan ati thei ta apa ngai ati thei lo thil tam tak free trial kan va activate ta kan subscribe che khan kan UPI payment app atang khanin autopay a in seta GPay kan manga GPay akhan autopay a in seta kha ti top le ngal de lo chuanin autopay kha a in set langa tikhan thlatin kha kan GPay atang khan a in kat don chuwang chuan GPay a autopay kha kan ti top ngal de don ni no GPay a kan lu tanga chuan yu ti kha kan zu metanga chuan kan toi chawng hei ta hi autopay ti kha lom ta chuan hei live hi china WhatsApp Plus free trial kan subscribe na kan ita hei cheng som sari pakwa kha thlatin automatic in pay tor kha kan set ta hi kan ti top ngal le don ne chuan ta khan kan zulu tanga eta hi cancel autopay ti hi kan zuk mitanga kan cancel ang yes ti hi kan zuk met lenga chuan kan UPI pin kan chunga kan chut zo ha dan kan mitanga tikhan kan autopay kha kan cancel a hei notification lo thleng ngala ta hian lo lang hal boka ole kha WhatsApp thil thar WhatsApp Plus a man dan le ati thei chi hrang an soi thei te chu ni a kha video lo en tu ten in lo tang kai pui ka be se ya in java in un man nuam vek ule